National Disaster Management Authority baka Mizoram State Disaster Management Authority le District Disaster Management Authority te tangkawp chuan Mizoram hmun hrangah Lirnghing alo thlen thulh chetlak dan tur enchhinna Earthquake Mock Exercise neih hemi rual hian Serchhipa pawh he mock exercise hi neih ani Tunhnai khan Mizoram chung hmun hrangah Lirnghing nasatak thlen thulh chetlak dan tur Earthquake Mock Exercise niin hemi rual hian Serchhip pawh National Disaster Management Authority le Mizoram State Disaster Management Authority te baka Serchhip District Disaster Management Authority te tangkawp buat sain Earthquake Mock Exercise neih ani he Earthquake Mock Exercise atan hian chomadar soma Serchhip DC pisapui hall atangin inralhin na ralkhelda siren tirik ani ti chuan Serchhip bazar atang le government Serchhip Higher Secondary School atangin responsible officer Serchhip DC hena chiat na thlen thu report pek ngal ani responsible officer hian incident commander atan Serchhip additional DC bu rin zuala chu ruat ngalin leisekot field PNE staging area ani Serchhip indoor stadium tuala relief camp siam ani bok district emergency operation center min mani pan lamturang taka pan tirngal ani he mock drill hian Mizoram Lirnghing magnitude 7.1 ana chu jing chokma lamdar som le chan ve lang hing tir chin ni in hei hian Serchhip bazar building ti chia in mi pani thi angalan tir ni in liam tur som ni pali an oma an jinga pali te chu na taka liam ni in bazar building kailon achiat awangin quick response team ten liam tur le thi te hi hrui hruala in khai chungin an la thla mok van le ambulance in mi thi le liam te hi purin Serchhip damdoi in panpui an ni liam na vak lo tur te ro chu amuna doctor le nurse ten first aid te pe in an enkol pok ani chiat na thlen na hmun pakhat jok government Serchhip Higher Secondary School chuan an science laboratory building chim angalan tir ni in building chingma tang school no pangsom panga te chan chu an ni building chimin avok chiat electric current track chuan kang mei ti chuak bok angalan tirin Serchhip Fire and Emergency Service ten fire tender mangin an thel bok ani hengpa ka hian khothim hnuia chetlak dan tur chiat rup na athlen thula chetlak dan tur en tirna na ingal ni in jan dar sari khan Serchhip and venga pumal som tlunga in chu Lirnghing awangin tu sabvek angalan tir le ani he hunah hian chan chu hna tok tu pol ten jan thima pawh chan chu hna tlung taka tho ani theinan lem channa nei le ani he mock drill hian Serchhip Quick Response Team te Aapda Mitra government Serchhip Youth Adventure Club te Serchhip Sub-Headquarters YMA te Village Disaster Management Committee te 14 Assam Rifles Serchhip te din Serchhip Police te Serchhip District Hospital le Serchhipa Sarkar Department hrang ho tu te an chuak ani Tunhnai Serchhipa mock drill nei zo tak hi Serchhip borsa pupol elkhuma responsible officer ni bokle Serchhip additional DC pu lorin zuala ten district emergency operation center thulh an kai hluaya incident response system pawh ti nun activate ni in district emergency operation center hian chetlak dan te
thlen hun an mang zui le ngal bok ani sarkarin chir rupna a thlen thula chetlak dan tur mock drill abot sai thina hian mi puite chi ai mai lawa atak tak alo thlen hun pawh omze nei tak le system fel taka chan chu na te kan kalpui thiam theina turin he mock drill hi tangkai taka chor ani thei aduam hle a kan hriat angin Mizoram chu Lirnghing na takina soi thei reng tin hmun ding ani awang hian kan in le lo te kan hmun ma kan set dan trim hrim te pawh kan hmalam hunah chiat rup ma thleng thei in laka kan him theina tur ngai tur tlan zel pawh a tha awm e